hian hmangai na le athil ti theina hmanga nulathiang hlimin fapa ashina tangkhan kumruk aliam to a khami khan khawvel history aron thlak danglama hunaron siam thara temple puanzar aron ti thler ani kha khawvel mishing piang to zong zonga poimo ber ani na kha anunna thihna le thawhlehna hmangin aron nem ngetani apian na atanga marlam ke em sang khat zanga ahla naw piang dang a oma Khawvela miropui ber ero anilo na chungin miropui ber thihna le thawhlehna asoi chhawn avanga khawvel history thlak danglamtu ani ve thung a Chanchin asoi chhawna ti lawa hi chuan he khawvela huhang ber ani nge yang sola chu Benjamin chung ko a tarsa khuwa alo piang ani a ming po athla tu te zinga soilo ber mai gibea a lal sola ming choya sak ani hi ain me hle ma se lal sola ero pathian tri mi takni thin kha phatsan tu ani ta thung ani kha tarsa khuwa sola ero hi chuan he minun letling chi hi aron nun pui ta thung tarsa tunlai tarki chu sola pian ma kum som sari khan romina la a rominan ron opma hian sola pu te khan raman nei to ani ti ngai dana oma chuti ani chuan kumzabi khatna a midang te ang bokin rom lal rama ram nei te kha chuan rom khwale tuini na an ya chu ahun lai mi zong in an o em din mun nani darsa chu Sicilia khopui ani awangin in sumdon ton na mun pui ani a fin na po ahun lai kha chuan a el phatur om chun chu Athens chi kha an ni sola chuan ahun tamjok chu he khopuya hian a hmanga rom khwale tui ani bokawang khan darsa khuwa khan ham thatna tam takanei bokani an chung ko ero chu juda dik takan ni a apa po puan in siam tu farisai ni bok ani a sola po chu kumsom pali ani thlangin puan in siam dana zirtirani edi somni borvel ani a sola po kumsom pali atlin taka khan an chung ko thian gamal ela noya zirturin apa ina tirta a chu mina zongin anti thailo ani gamal ela chu ahun laya farisai ming thang berta zingami ani a farisai judaism theology avanga hriatlo ani a theology chu ahun laya Jerusalem khotlang nu na man tang kai dan tur azirtira midang te aya hausa hrisele fingjok ni theina turin dan thu te chu kanni tin nun milin engtin nge kan hril fi ang ti azirtir thina abikin tarsa khuwa mi om thei deuh chung ko kha chuan an bo hum mai ani ti chuan edi somhnia sola chuan mumal takin farisai zirtir na chu dongta a khati lai khan farisai te kha middle class an ni a an hun lai mila dan thil fiana an boi pui zual lai ani an theology kha liberal tia soisel an hlo viawa a hun laia million ho sadukai le khajiak tu te khan an ngai theilo hle thina ni Jerusalem council a din mun sang ber Sanhedrin antia khan farisai chu som emo borvel an thlang tel ve thina juda in rel bolna chuan thunei ber an awangin puithiam lal tele michal langte omna hmun ani Sanhedrin in danan siam to chu khoi hmun po a juda to phote tan kha chuan zom ngei turani ti chuan pola chuan Gamaliel hnuaya kumriat zeta zirnu chuan an khua a sunagoga rongbol turin tarsa a chuan let le ta a hei hi adam chunga a hriat reng to tur thucha azir chuana hmun anita ani kumte avei hnu chuan Sanhedrin a thuve turin Gamaliel a chuan thlangta a phurna le thathona nen tarsa atang chuan Jerusalem a pan le ta a theina zonga na thok turin a fe chuak ta ani amai ro chu tarsa a alet le me kha chuan an khua chu ama angkha ani talo ti amungal thoya juda pol thar pakhat chuan thlepui ang main an khua chu anuai ani bermai Nazareth kho a mi pakhat pathian mi hringa lo chang nia in chal chu an zui dul maya polange in a hriat chian em hril lok na te kha aron thlen dik tir ta ngau mai si a an ni chuan kong dik zo ni in anin ngaya Sanhedrin chu an kong sial tu atan an ringam to lo emo ti mai tur anita sola chuan angai theilo hle maya an hminga po musit takin Nazarin ti ina qawa dan bo chetu te ni ina ngaya ni sola chuan angai dan chu Sanhedrin ho zinga athe dara pol thar thang chak tak chu norbe dan kong an ngai tu ta ni chu pola member ma sa ho sahaman tu tele mindaran ho zirna mu mal po dong phalo ho kha azong chuaka isua chu juda mesi ani ti soito lo turin
na takin an khapa ma se an ni chuan an ngai thla du lo ti chuan Nazaren mi pakhat Stephen a chuan man ta a sola chuan man mo takin in ron khom na a huai hota ma se Stephen a thu soi chuan sola chu in su man lo khopin ati thin rim ta a ngai tu na fim tak ne na chathin ani lai khan lunga char loka Stephen a vom na na mang ta ani Sanhedrin dang ho po chuan sola hnung chu ron zuin Jerusalem a thunei tu sang ber chuan Stephen a nun na chu an lata ani Stephen a martar thu an hriat chuan Jerusalem a ko ran ho chuan an sahim na zon a hun ti an hria a Asia Minor an khuwa theu an tlan dar ta ani thlatama vei hnu chuan Sanhedrin chuan Paul thar lo piang thang chak tak chu ati re dan an ngai tuana dan tharan siam ta a Antiochia Juda chung kwa to phot chu he Paul thara anom chuan mana ti hlum hial thei an ni thu an chuata ani chu lekha chu keng tur chuan an mi le sa tarsa khuami ngei akong zong hre chiang ber tu sola chuan thlang ta a apuan thu atela Jerusalem atanga Damaska ni thum zat thangai chu zo in a fe chuak ta a chu jin kong chu Paula khawvel mai ba ka khawvel history soi danglamtu alo ni ta ani ti chuan sola chuan a chia hlo te le a thui hroi te nen tora le an ni tin khosak dan an soi ho mek lai chuan engin aron chun thluta thut maya sola enga tingai mi ti du da tunge ini lalpa isua iti du da khakani thola khuwa lutla iti tur an lo hrilang che azin pui te chu makti in an dingoi tarenga o an hria a melan husilo sola chu a tho ka nga amita menga ma se khuwa ero a mu thei da lo ti chuan Damaska thlengin an hruai ta a chuta chuan ni thum zet kho mulovin engma eya in si lovin om ta ani ni thum aral hnu chuan ni fel tak mai anania chuan lau thong tak chungin sola chu aron khoya tharau thiang hlim puina awangin amita tang chuan phuli patlata a avoi khatna atan sola chuan pathian ni na dik tak chu a hmuta ani hemi hnu hian engtin nge thila thlen chunjom zel hriat chian a har to a Damaska chu chuasanin kumthum zet Arabia akhosa ti ero kan hria Arabia chuan engber nge ati hriat ani lova Isua Krista ti a kautak chanchin hriat bel tumin ahun amang ngei na rinom hetiang hi Bible kan hmu dan chuani thok le khata amita var le ta a ti chuan athova baptisma changta a cho aya alo har le ta a Jentail-te zinga a chanchin tha ka hril theinan afapa chu ka hne na ron puan tha ati thu mi hria tir lai khan midang tu ma karon lo kani ve ma a Tirhkoh lo ni to Jerusalem mi te hne na ka kal hek lo Arabia rama ka kal ta dai zoka tin Damaska khuwa kalau kir le ta chawani Damaska chuan sirtir te hne na ni engema za ta chama sunagoga te chuan Isua chu pathian fapa ani ti a hril tran ta ngala athu soi hria zong in makan ti hle a hemi hi Jerusalema he ming lamtu te ti du da tu kha ani lom ni puithiam lal te hne na hruayatan he ming lamtu te man tumin heta po alokal ani lom ni anti a sola thu soi chuan mi a hne deuh dewa Isua chu Messi ani ti chiang takin a hril fia thina wangin Damaska a Juda te chu ati danga ati buai zota a nirei tak chung chu sola tha tumin Juda te anin ron khom thina ama an phiar ti sola na lo hria a tha tumin chhun le zan kulkongka te an chang renga nima sela azirtir ten ani chuan hruaya zana kulbang pona bomin an thlak thlata a ti chuan kumthum hnuwa Jerusalem a kal le ta a Jerusalem a chuan Isua chanchin le a thawhlehna chungchang te chu Peter le Jacob te hne na chuan ni som panga chung zeta zot fia ma se Jerusalem chu atan mun ral muang takani thalo solan thu a soi thin dan te kha Sanhedrin hawin an lo hria chu ba ka mi ati do da thin thu po Juda ho khan an hria ani chu wangin sola chuan ama khu alet le thajokin a hria tarsa chuan a hota ani sola chuan Jerusalem chu a chhuah sana kumthum zeta thang bauta ani amai ro chu heti hun lai hian Petera khan in la na chin chiat lak tak mai a hmuwa amumanga van lam hoya awm lai chuan bom killi nei puan hlai tak ang hi a hmuwa chuta chuan ran ei thiang le thiang lo ho anin pol nuk maya pathian chuan Petera chu amumang omzi a hril fia Jentail-te poin Isua Krista chandam na an chang thei ani ti in a hrilta a
heta tang hian pathian chatuan thil tum chu kan lo hre fia thei ta ni ti chuan kum zabi pakhat na a Christian te Antioch le Corinna mi te chu pathian ko ran huang chunga an lut thei ta a anu zela kum zabi pakhat na ami chau lo po pathian khongai na awangin Isua thu cha chu pomin pathian chung te zinga chiar thein an lo om ta zel ani he thu cha ro pui tak keng chung hian Petera le Isua zirtir te chuan mitik le rin om tak mai Barnaba chu Antiochia Jentail ko ran ho zinga an tir ta a chu Stephen Martyr nuwa ko ran ding ta kha ani Antiochia ko ran chuan Juda culture le ti dan phung tel ve lo na ani chung khan mingthar du om tak mai an lo puta a Christian ti an nita ani Barnaba ero chuan he thil thar hi bo zui zel turin tlin lovin a in hria ti chuan tarsa a chola sola Greek culture len na hmuna seilian kha he Antiochia ko ran thara rongbol turin a buat saita ani heti hun lai thleng hi chuan Isua Chanchin mi ten an hriat na ber chu Jerusalem a khwal zin mani rama hole te ka atangin ani bera ma se kum khat zet Antiochia anen kol nu chuan Sola le Barnaba chuan khawvel hun sang sanga Jentail-te zinga Chanchin thrashil turin pathian ko na handonga chuta chuan ko ran an din zel thei chuan khawvel pum huap ko ran ani thei don ani an rin dan chuan khotlang lam zonga he Chanchin thra hi an the dar chuan pathian ram chu Spain thleng po a inzar phar thei hial an be se ani an ruam man na a hlotlin thei nan Johan Marka kha an cher hriama ti chuan Chanchin thrashilin missionary masaber te chu an fe chuak ta ani Antiochia yatangin longin Asia Minor an fanga avoi khatna hi chuan an huam zau lutuk lova amai ro chu an jin voi khatna in sola nuna le Christian te a ngonga nei thuk zia chu soisen rual ani lo ti chuan an ni thian thum chu Antiochia longchol mun Seleucia atang chuan an chuak ta a kubra thleng longin an kala heta hian Sergius Paulus Rome sipai ho tu kha Christian a in letani ti chuan sola chuan an ring thar ming ang chuan Greek ming pu ve se chu Jentail-te zinga atlatlum le zualang ti ang leitu ata a chu ta tang chuan Paula ti anita ani kubra chu an chhuah sana Pergia le Pamphylia an thlenga chu ta chuan beina na satakan tok ta hlau maya an beina chu an savia ani ang Johan Marka khan anun na atan hial a hlau thon om ni a hriat awangin a kir santa a Jerusalem a ho santa ani Paula le Barnaba chu an kal zela marlama khopui pakhat Antiochia ti tho hi an thlenga hei hi chu Pisidia om ani thung heta hian Paula chuan voi khatna atan Juda sunagoga thu a soita ani ma se beina na tak an to le awangin Paula chuan Juda te zinga thu soi chu ban sanin Isua Chanchin tha a hril chu Jentail-te zinga chaw puang to don ti thu a soita ani ti chuan heta tang hian Paula chu Jentail-te Apostle ti anita ani Pisidia Antiochia tang chuan khochak lama Iconian an kal le a heta po hian na taka beina han tok le a lunga den hluma hial an lo vawa ti chuan Lystra an kal ta a chuta chuan buaina lian jok an watong ani Paula le Barnaba ten mi pakhat kal theilo Isua minga an ti dama wang khan Jentail-te chuan Barnaba chu Zeus ani in an ngaya Paula chu Hermes a lo thole ni an ngaya chu Juda hruai tu te tan kha chuan pathian soi chiat na ani a Paula chu lunga den hluman tuma an hlotling teuh hle Lystra atang chuan an tlan chuaka Derbe an chola ama aya na sazokin Chanchin tha an puang zela marlam kong zo in an kirta a Pisidia Antiochia khan mitlema zong an vakmule a ti chuan Atalian thlengta ani an na tho chu an beisei a in a har sange yanga ma se an beisei phak bakin a hlotling ngei bokang Paula le Barnaba chu Antiochia an let le chuan Judai ramachanga mithen khat local te khan Jentail ho te chu Christian ani don chuan Mosia dan anga seran ta na ngai thu an lo soina samaya nasataka ain hnial fe nuwa Paula le Barnaba chuan Jerusalem a Isua zirtir te hne na thu chuan thlenta a edi somli pariat le somnga in Khawvela khan Jacob khan Jerusalem in khom pui chu kai hruain Petera te Johanna te le Isua zirtir dang omve te nen an thu chu an rel ta a Jentail-te tan po a Mosia dan zom apoi mo zia thu chu war takin an soya he thu hi anu zela tuthlung thara kan hmuwa po in hnial na ani chhota zel ani
amai ro chu khamini kha chuan an hruai tu jacob chuan Paula te tran na lama thuwa ti tluta a Jentail-te chuan Isu Krista zui turin Juda ti dan phung an zui ve kher atul lo ti in thuan ti tluta ani a chan berpo Isu Krista cross a khan dan chu zo fam kim alo ni to a dan zom wang ni to lovin Israel te pathian za na le thu oina awang zokin ami te kan ni thayani an ti ta thung ani chu Chanchin lom om ta khon chung chuan Paula le Barnabas chu Antiochia chuan an hota a Jentail-te zinga Chanchin thrashil le turin khamikum ve khan chua le ngah lan du a ma se an thian pa marka chungchanga Paula le Barnabas chu anin mil thei ta tlat lo maya Barnabas chuan marka chu ngei dama du a Paula ero chuan an hna ti boi thei ni na muthunga zinpuyatan adu talawani ti chuan Paula chuan Barnabas chu kalsanin silanen an chuak ta a an hnuwa Timothea na ron zom ve ta bok an zin voi ni na po hian avoi khatna an kal to na tho kha an tlo le a an zin voi khatna a kaushan an lodin to te kha an tlo le ani ma se hemi tuma hi chuan khotlang lama bithunia thleng kalan tum thung Antiochia chu chu sanin Asia Minor kaushan te an tlo a Lystra Iconium Antiochia te kha bithunia kalma in an tlo ma sa ani ma se pathian hruaina mak taka wangin Troas lama an kal ta thunga anin kulna a amuthil lai chuan Paula chu aron har hlol maya an ra le lam Macedonia atang chuan mi pakhat hian aron kova chu Paula chuan tharau thiang him somna ni na ngai ani atuka chuan an thian za ho chu Greece lama longchol na hmun pakhat Neapolis lam panin an chuak ta ani heta hian an thian pa thuziak mi ni bok luka khan aron zom ve a ale khabuthar turatan manru alak khom lai lo ni Neapolis atang chuan marlama Philippi thleng ke in an kalta a heta hian Paula le athian te chu avoi khatna atan lung ina an khunga khang hun lai kha chuan an lung in kha atropin a hriom em maya azim em ba ka nong boka sakorim anam hum thin khopui lai li laya lei an lai khuaremo pu kan ker emo ani tlang puya ma se Paula te lung in tang chu mal som na zo kaloni kha zan thima khan hlim takin hla an sa a pathian tharau chuan tan in bang aron soi hon ta ka khan tang veng tu kha ring tu a ain pe pha ta hlau ani Philippi atang chuan an chuaka Thessalonica an thlenga boina na men lo tak an ti chuata ka khan azana zanin Beroya an kalta ani Beroya atang chuan Athens lampanin an chuaka Paula na tlo chak em khuwa kha ani ma se rei takan cham thailo Paula chuan an hun poimo tak mai Areopagi a thu asoi chu an dong song thalo hle maya Corin lampanin an chuak le ngala chuta chuan kum khat le chan ve zet an cham thung heta tang hian Paula chuan Thessalonica kaushan ho hna le kha thona ziak kum khat le chan ve hnuwa chuan Corin chu an chua sana Kenkrea le FSC an tloa ti chuan Jerusalem a alet le ta ani azin kong chu athui hle maya ma se Mediterranean ramdung le wanga Jentail-te zinga Chanchin tha a the dar thung ani Paula chuan ala du tok lova avoi thumna atan edi somnga pathum top lam khan afe chuak le a heti la hi chuan kumsomli pasari zet ani to a then rol tha tam tak te a in adam reizo kani pathian chuan Christianun na trom pui turin thlang ni na in hria athu ngai thadu apiang te hna Chanchin tha hrila alalpa ta na eng po tur a huam em rengani athut mun Antiochia chu san lai chuan akir le to don lo ti reng a hrelo ma se akir to don lo tu na tanga rei lo te a keya tan chuan nun hi Krista thi po hlok na ti thu aziak thuai don ani edi somnga bathum bor vela Antiochia chu san chuan Asia Minor ko sang te atlo le a ti chuan khotlang lam pan ding ngala FSC a thlenga chuta chuan kum ni kalta a ko ran dina khan kum thum zet na athok ta ani heta om lai hian thil tam taka thlenga pakhatna chuan Corin mi te hna le kha athona Jerusalem atram tur te tran pui turin ang enani FSC atang chuan Laodicea a Colossa a missionary atirbok heta hian Paula chuan thil makro pui tak mayati a sermon nung taka soya mitranem taka baptist bok heiwang hian FSC ko ran a chu san meu kha chuan khopui chunga khan boru ka so sang hle maya a khobuain an buai nuai ani ber an boina ti ji om turin Paula chuan midang a thon du le angai ta hial ani ti chuan Troas a kalta a zanri a sermon line rol thar pakhat chu tukvera traina tla hluma
ma se asarmon nung tak ang bok chuan Paula chuan atidam le ta ani Troas chu achua sana Macedonia le Akaya atlo lai chuan Rome kausan ho tan le Galatia kausan ho tan le kathona ziaka ti chuan kumli zat rong bola awa kola chu alo top ta Paula chuan mileta longchol hmun atlo le a ma se FSC kalnon le adu wang ni lovin FSC kausan hruai tu te chu a hnen akawa a hun to pa hnai to thu le mana ti hlum ani don thu a hril ta hlom ani Jerusalem kala Isua zirtir tenen Jerusalem kausana atop na atan kalhen kut mang le turin pathian in remaruat sakani ti ashila FSC kausan hruai tu te chuan kallo turin thlema se atopa chuan mittuinen keini thu ni lovin pathian thu ni jok ro se anti pui theita a Paula chu a thihna lampan turin an thlaliam ta ni Polan Jerusalem awathlen chuan rinlok ang ngein aboruak arit hle maya Sanhedrin ho chu Polan Judasa kho achu sana wang le Jentail-te thena thuwa hrila wang chuan an thin ur hle maya chu mai ni lovin Paula chuan mosia dan te hnola pathian thu pek bo cheturin azir tirani anti Paula chuan an puna ang chu ani lo ti in kalhlen kut lai chuan in soifiama se an lung awoi zo to lo mi te chuan buaina an siama Paula chu temple a chuan an manta ani Jerusalem atang chuan kaisari longchol hmun an hruaya manani a lungina ero an khung lo a chen na atang chuan Mediterania tuipui chu alang thaya thu soi tu le thu zia tur in bo sai nan huna nei that don te reng nen kha kumni chung kha Paula chuan chol ha dam nan huna mang thung ani ti chuan edi somruk borvela khan romlal festa sa hna alung oi lo na chu athlena judai ro rel na atang chuan Roma chung thu ngai to turin an thon ta ani hemi truma anjin kong hi trumdang zong ain abum bo hle maya an longa chia a thlipui na nuaya ruli na chuka beina khirtak takato kani ma se edi somruk pakhada chuan Paula chuan rom khuwa chu athlenga kum khat chung aina an hrenga heta hi chuan chol ha dam mamo via ma se ale khathon poimo tak tak Kolosa FSC le Philippi khuami te hna le Philemon hna athon te hi aziak ta ani ina shena ni chung khan kausan enkol na hna athok renga an zo na te achanga buaina chingfela pathian thu khirtak takan ma chhon mek te kha a hril fi ani kum khat ama ina shena ni hnu chuan kaisara chuan a chho zalen ta a Macedonia an thon kir le ta ani Macedonia le a chhevela te Asia Minor te hajin kwal le a kausan lodin to de tlo nan le fuina hunata na mangta a Timothea hna ale khathon masa zo kaziaka tita hna aziak bok ma se edi somruk pani khan Nero achu Rome Emperor ron nita a kum zabi pakhat na a Christian te chunga Nero che dan kha chu soimai ngai na po omlo Christian te chu ennomata na hal hlunga Juda le khathon le thupuana ti du dana kan mu zong zong deu thokha Nero thlen ti ran ni a mitam takin thupuana sakol kan mu hi Nero ang hi ani ti ngai dan an nei Rom khu akan khan Nero chuan Nazarin kan ti ho te kha akan chana apua Jentail-te ho tu berti in Paula chu aman tir ta ringot mai ani ti chuan Paula chu atop na tan man ani le ta a heti hun lai hian Timothea hna le khathon pani na aziaka ti chuan edi somruk pali le somruk pariat in Khawvela khan Nero chuan Paula lu chu atan tir ta ani ti chuan Paula chu ti hlumani a ma se a hna tho te athil ti theina te athu cha te ro chu vo in thlengin Christian te Khawvela adai to ngai lo anga hlel em Messi avanga anun lo danglamta khan Messi na thlana wang khan ni lo a in te hle a chu wangin chandam na le beiseina thu tlang au puin Jentail-te Khawvela fangkwala mi zong in thil sual ti in pathian khongai na chang zo to lo maila pathian chandam na chu Isua Krista rin na awangin kan chang le theiani ti apuang chuak ta ani chu wangin Krista Isua omte tan chuan thiam lo chantir na reng om to lova Krista Isua nun na tharau dan chuan suale thihna dana ta chu min ti chuak to lalpa chu fakin amro se